damdoi in lama hun rei tak hun ka man nuwa the PB channel kan ron let le ta e kan chen na khovel hi thang chho zelin changkan lam kan pan tual tuala lekha mangtlem tial tialin in thon le da that arem chan e mawangin khola chhut lu thiam ngei atulna atam chho tial tiala typing dikle rang taka ti thei atul chho tan hle to ni ani na taka chuan rual pol turin kan thiam atul ani deuh ber to a kan hriat theu angin phone chuak ma sa te kha chuan abc in dot angdewin me na an nei hloma ma se khovel ron thang chho zela computer keyboard tamjok anga rem ani le ta a ma se engwanga hetia nga keyboard hi in rem nge mo ani le ti hi ilo ngai tu awenga em tin hetia nga an rem awang hian kan type ran pha rengem I type ran pha lawa I chhut atimuang zo kani chuan mo putur dik tak chu Christopher Saul sa hi ni hepa Christopher Saul sa hi kumzabi som pakwana hun laya thil print tu ni in politics lama tui tak ania Abraham Lincoln apo khan hepa hi collector of the pot ni na ape nge ni chutia Christopher collector nia a hlok tak nu chuan a thil nuam ti ber pakhat thil siam chhuwa lam chu a buai pui tran ta a ma se thil han siam chhuwa soitur ero anei tamlem lo ma se kumsang khazariat somruk pali khan a thil mu chhuwa pakhat page numbering machine chu wantlang mu thei turin aron chhop chuak tarup maya chu a thil ron chhop chhuwa chu thil mu chhuwa lama tui ve tho pakhat Carlos Gliden chuan lo mu in number a chhut thei chuan engwangin nge horop a chhut thei lawang ti in kumli zet chu horop chhut na khol siam tur chuan hun chu an mangta a atopa chuan khovela typewriter masaber tur chu sol sale Gliden le an thopui dang te nen chuan an siam chuak ta ni mase tun laya typewriter nen chuan an thil mu chhuwa chu ain anglo ve khop mai atira chuan chu typewriter chu remoi tumna keyboard hi a angma zoka a me na te chu alphabet in dot dan pa nga ya in remin mi mu du atling ngal le ni ma se kumsang khazariat somsari pahnia chuan Christopher Saul sa chuan a me na remoi tumna keyboard anga chu me na dang QWERTY keyboard vo in ni thlenga kan man ta ka hian a thlak ta a chuta zona ron om thei ngal chu engwanga thlak nge ani ti hi ni ome an thlak chan hi soifia na sang oma an soifia na pakhata chuan Christopher Saul sa te typewriter mu chhuwa hun lai khan mitam tak chuan an typewriter chu lei ngalin nasa takin an manghala rang tak taka typin olsam takin an thudu du chu an chuzet zet to mai ne masian khol mu chhuwa thar chuan chutianga rang tak taka type chu tuar lovin azama atang tatlat thin ni in an soya chu wangin so sa chuan a keyboard thar duan mang chuan a khol mang tu te chu type ran tir lo thei dan angai tua ta a QWERTY keyboard hi asiam chuak ta ni an tia mi then khat ve thung chuan a hun laya a mang tu tamper te kha telegraph operator thirhrui horop mang thin an nia thirhrui horopa ain anga piang te chu an da in nai ta ni an ti ve boka tin mi then khat dang le chuan typewriter zuar tu te khan olsam taka horop chung lampang mang chawa typewriter ti an chhut theinan he QWERTY keyboard hi an siamani an ti ve boka ma se heng shilfia na zong zinga evidence nei thaber le pomtunga ber chu ama sabera kan tarlan tak khol mang tu ten an type ran lutuk lo nan an duang ti khani atira chuan typewriter chu ato ema wangin mitam tak chuan an beng khon lem lova ma se sum don na kalpui an thiam zia aron lang tana touch typing course yamin chu course zir tura in ziak lut te chuan typewriter chu amanzat via an lei thei tur thu chu an pho chuak tarup maya me puite chuan QWERTY keyboard type chu an zir ta lui mai mi puite ril ruwa chuan
QWERTY keyboard type dan chu a in tu nget ta hle maya kumsang khazariat somriat chhobor vela chuan QWERTY keyboard mang typewriter chu aron lar chho tan ta a kumsang khazariat somkwa chuan QWERTY keyboard mang typewriter chu nuai khat aya tam US a chuan hral chhuwa ani to ni mase QWERTY keyboard lo chhuwa dan an hril fiana kha han en let le ta wangila he QWERTY keyboard hi kan lamamo chewem ani na taka chuan kan mamo to lem lawani thir hrui horop man angai to lem lova tin keyboard me na tlar chunglam manga typewriter ti chut kan ngai to lem lo boka tin kan khol mante achang kan to em awangin type ran mai awangin azam mai to lo bokani educational psychologist pakhat August Dovrak le a engineer wal te chuan keyboard a alphabet in rem thei dan chi sang zani somnga chu anzir chianga Dovrak le apol te zir chian na chuan QWERTY keyboard chu keyboard in rem zonga a type nuam lo ber te zinga mi ani ti an muchuaka kumsang kha zakwa somthum paruka chuan Dovrak simplified keyboard type nuam thei dan tur bera an siam chu an ron chhop chuak tarup maya ahun lai mi te chuan tha an ti in an sarkar po chuan an type piece chhorte chu Dovrak keyboard chu zir thale turin ati nge ya mase Dovrak tumang chuan thil chu thleng ta hau lo mai mi te chuan QWERTY keyboard chu an lo khoi than em awangin Dovrak keyboard chu an thiam hlei thei lova atopa chuan QWERTY keyboard box chu an mang le ta a huna local zela mechanical atangin digital a kan la lut ta ni a soifia na thabera chuan muntina QWERTY keyboard hi an manawangin kan fate QWERTY keyboard mandan kan zirtira chutiang bokin kan fate QWERTY keyboard kan zirtira wangin muntina mutur alo omtani ole khati zong kha tun tumatan chon ni le phot mai sela thlir tu zong te in zawain video le a kanin mule theu don nia